sinh tu rong về tông chú cái thế mà sẽ vắt nung cha tên mình lâu ấy rõ sắc sinh tu mu mal re lom tolo nung cha hum hal te kan han te mo hiền nung cha hum hal kan han la ti ni thỉnh thoảng pa tan chuan na em xin cái sal huna chuan chu mi khami chu ka leyang ka tia dream te ka nei ve mà se a seng huna chuan ti hian min lo ei sak zaka seng tur ka nei to thil hi chu mo tur tu ta chuan a han na tak em ko vai mi mun thio zau se mo ti hian an ei chua ko veka ma sing tu cái đây talo ka sal huna chuan chu mi khami chu kan lei ve the to ka tia ka dream a tu nge tiang kom che lei duang nung cha hum hal kan tia kan chung te hi savo min se la tu nge lo mang atwar tu tan chuan thil hi na sin ral khata tranga atwar lo tuina lo hum hal em te hi mo aningot lo atwar tu tan chuan chana na se ta kani sing tam fe man tur ka sal veng ka ti nung chain min lo e zo sak kani kani ru hi ba han na tak em